Pathian thu thianghlim i ngaithla ang. Jona bung thum chang khat atanga chang li. Tin Lalpa thu chu Jona hnenah lo thleng nawn leh a, Tho la Ninevi khua khawpui ropui takah chuan kal la, thusawi tur ka tuk che hi va tlangau pui rawh tiin. Tichuan Jona chu a tho va, Lalpa thu ang chuan Nineveh khua a kal ta a. Nineveh chu khawpui ropui tak, a zau zawng ni thum kal a ni. Jona chu ni khat kal chin khawpui chhungah chuan a han lut tan phawt a, Tuna chin ni 40 ah Nineveh hi tih boral a ni dawn e tiin a au va. Le, hei tun hunah hian Jona chungchang kan han chhiarna chhan a kha. Chanchin tha hril chungchangah Tirhkoh Paula chuan Timothy hnenah thu chu hril rawh, a hunah te hun loah te pawh hril zel rawh a tih ang khan kawng hrang hrangin Pathian tana thawktute, mi thahnem ngaite kan ramin kan la nei a. Chumiah chuan he channel ah pawh hian Chu thahnem ngaihna avang chuan rei tak pawh ni lo thutawi han sawi kan tum dawn a ni. Jona hi kan hriat angin a bung hmasa lamah chuan Lalpan Nineveh khua a simna thu tlangau tura a ti a ni a. Amaherawh chu Jona hian a duh hauh lo mai a. Huaisen takin Lalpa ina a kohna a hriat chian kha a do dal a, a hnial a. Amaherawh chu Ṭan hrang hranga a ṭan hnuah, a tuar lo tur tam tak pawn amah avanga an tawrh tawh hnuah, Jona hi Pathian hmaah tlanbona reng reng hre lo a, a ṭan hmun zawng zawng a phet vek hnuah, sangha kaw chhungah ni thum leh zan thum a awm a. Chumi hnuah chuan tlawm lo thei ni lo a, A thinlung tlawm lo pawh ni se, Lalpa hmaah a tlawm tho tho a, chumi hnua a thutlang au leh tak Pathian zahngaihna thuk tak te pawh kan ti thei ang a, Lalpa thu a hnena lo thleng nawn leh kha kan inenna atana kan han duh chu Pathianin ti tura min tih kan tih loh hian chuti tak hian min bei nawn fo lo emawni chu aw tih theih ni mahsela Jonah-ah pawh hian a zahngaihna in tih boralin a awm lova, Pathianin a tirhna ngaiah khan kal ngei ngei turin a tir nawn leh a ni. A lehlamah chuan a dawng nawn leh pawh hi Pathian zahngaihna a ni kan ti thei ang Jonah-ah hian. Tah chuan a sawitu lampang Jonah kha midangin an lo thlir vak lo pawh a ni maithei. Mahse hei changa kan han thlir chuan Ninevi mite chuan Pathian an ring ta a, chawngei tur tiin an puang a, an zinga a lian ber atanga a te ber thlengin Sahib puan an sin ta a. Chung thu chu Ninevi khaw ropui khaw lal ber beng a lo thleng a, chu chuan a lal thut pha atang chuan a tho va, a lal puan chu a hlip thla a, Sahib puan a sin a, vutah a thu ta a tih kan hmu leh ta a ni. Mi in simna an nei a, Pathian aw an hriat chuan an au thiam a maw, an sawi ngaihnawm a, an sawi awihawm thiam a maw lam ni lo mahsela nun chanchin tha a pawimawh ta a. Tunah pawh hian ram thar ah nasa tak in a thawktu ten thahnem ngai taka an thawh rualin kan nun a pawimawh tih missionary tena he lampang A hmunpui ti mai ang, Mizoram lama an rawn hawn a, an thu rawn sawi a ni tlangpui ta a. Chutiang tur chuan Ninavi khua mite simna tur hian Jona ni thum kalah ni khat an au ringawt pawh a, a lo inhmu te chuan an sim mai a, Sahib puan an sin a, an lal beng thleng khawpin an simna kha a thawm a lo lian ta tlat a ni. Chuang chuan tunah hian chanchin tha ka hril kan ti a, kan kal chhuak vek lo nih pawn kal chhuak vek ila ngaihna a awm lo va, a kal chhuak ve lo a hmun thu zawk te pawh hian kan nun hian chanchin tha kan hril nasa thei em em tih kan hriat kha kan han duh pakhat chu a ni. Thu chuan kan sawi awihawm thiam vek a, amaherawhchu kan nun hi awihawm lo fo thin a. Chumi nun awihawm nei tur chuan Krista chu keimah a nung zawk a ni, Galatia bung hnih chang 20 a tih ang khan. Krista hnenah khen bein ka awm ta, nimahsela ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung zawk a ni. Tihna hmunah kan din ngam a ngai a, khenbeh hun tak ang zia kan nuna a lo lan a, Tho zawk, tho lo zawk tur kan tisa dan lo tho tlat ta Krista khen behna thu mai ni lo, a tak kan nunah a lo thlen hian khen beh atangin midang a kangkai a. Chu khen beh nun ṭawm tute chuan Krista hnenah mi kan hruai thei te pawh ti ila a ni awm e. Jona hun laia Nineveh khaw miten an lal ber kha an han nawr ut ut chuang lo a, an nun avangin lal berin sai puan a sin a, vaivutah a thu tih kan hmuh ang hian a puan pawt thler khawpin kan sawi a, kan hril a, kan thaw a, a tha. Chumi bakah chuan ka sawi hria ni lo. Ka hril hria ni lo pawhin ka nun zawk a hmu atanga Krista a lo hmuh theihna tur lai hi kan rilru a lian se kan duh lai tak pakhat chu a ni ta a ni. Tichuan, Chanchin Tha Marka ziak bung 60 kan thlir chuan khawvel zawng zawng a kal a, thil siam zawng zawng hnena Chanchin Tha hril turin a la ti leh ta a ni. Mihringte chauhah ni lo pawh Chanchin Tha kan hril a ngai a, nungcha humhalh tih te, Ramngaw tuihna humhalh tih pawh hian chanchin tha kan hrilh a, kan tawng ang hi an hria nih loh pawn zah ngaihna kan lantir hian chanchin tha kan hril thei ta zel a ni. Missionary te chauh ti atana khek bik lovin a missionary a thawk chhuak Pathian tana inpumpek te chu a chiang sa a ngai ta ila. Chungte kan lo tanpuina tur chuan an kiu kan dawmna tur chuan sum leh pai pek tur kan nei lo va nih pawn Thawmhnaw silhfen pek tur kan nei lo nih pawn tawngtai a kan lo tanpui bakah kan nun hi awi awm se la, an chanchin tha zuk hril lo hretuten kan nun min rawn hmuh ve pawn e, min hrilhtute min hrilh ang tak khan an lo nung e tih khan full support lo pe ta ila nasa takin kan intanpui thei ang a tih kha rilru a awm tel bawk a ni. Chuvang chuan Thu tam kan sawi lo vang a, a thupuiah khan chanchin tha hril rawh kan han ti ang a, chu chanchin tha hrilna tur chu khawi hmunah nge kan hrilh ang? Ringlo mite zinga hrilh a nih rualin ringtute zingah pawh ringtu kan nihna lang loa kan awmna tam takah hian nun chanchin tha hi i uar ang u hmiang kan rawn ti zual ta a nih chu. He hi kan lo ngaithla kan lo thlir ve hlauh a nih pawn nang leh kei hmang hian Pathianin hna a thawk duh. I thusawi leh ka thusawi a nih loh pawn i nun leh ka nun hmang hian tute hnenah maw ni, ring tawhtu leh ring lotute hnenah pawh Pathianin hna a thawk duh tih kha kan insawmna ni sela, a sawitu keimahah pawh a pawimawh a, lo ngaithlatu kan awm pawn chumi pawh chuan He kan sawmna hi lo ngai pawimawh turin kan han inngen ni rawh se, kha kha tawk sela, Lalpan mal min sawmsak rawh se.